NHIDCL kawng la hian vati theilu tu khi kan nei lova kan state chunga kawng an lai wangin a thalo lai chu monitoring committee kan en diktir ve zel thowa ho tu sanga kan report zela tin an ho tu thalo kan ti de po ai Mizoram tran la chuak ro kan ti ve mai an la chuak ve mai boka tram ma sa huna kan ram hi ti chiat anina salu tuk to a kan luidung kan leilet thlengin kan sanga kan chakai om ngai na hriloin kan siam to a keini kan strict sia tuna hian executive director thar kan du thlan ngei Delhi min ron peta a tuna tang chuan corporation thazok po kan nei te kan in ringa an en kol pi kong ai chuan a contractor tur po hi kenin kan va thlang theilo renga ministry nanon ti ani dai zela na sum te pon mani ron tum vek ani a kenin kan ti thei chu forest clearance alo puite compensate ram lo te fel sak te khatian khania chu ta po chuanin kan FCA kami Supreme Court an han kina wanga har na kan to thina wang khan akumakum kutlak thailawn kan omatun chuan FCA anon amend ta FCA amended FCAA aloni tak nu hian kan kolpui kan kheng thlata a kongpui pasari hian exemption min ron peta a kan tangkai pui to tu na chuan chu wang chuan forest clearance lak kharsan na wanga kan delay thin ka kan kong tam berai chuan kan pumpel thei to don state sarkar thu nei na minon pek sam ta ka wangin ke banin khang ti theina te po kha kan lo pe thei ta a chu aniatin alo chiat hianin he kong hi PWD kong nge NHIDCL kong ti hi thliar thram milangin NHIDCL ani hi chuanin kan state no kan control thei ani velo wang khan mo kan phur về thấu na in tak takin direct tak hian mo kan phur thailo chu wang chuan khang a chia ni kha chuan mi pui te po hian inor te ang kan te ni point kan state sarkar ani lo jok nor le vak thin lo hian NHIDCL te po hi kan nor thiam be a pawimawh alai kha kan soidua